Ole ka chenela ka lo lom le ve ka cheu tun tuma chuanin kum sang ni som pasaria ti chua e taxi driver ti kan thlir ho le do na ni he movie hi atak tak be chana siam ni in taxi driver pakhat ve main sipai ro rel na sual tak nuai atanga South Korea rama chan chua dana ni kum sang khat zakwa somriat kum khan Korea ram pakhat Gwangju ram chu sipai nuaya omin an ram chung chu aboi hle a chuan boina awanga mi puite ne na anin beidan chanchin ngai nom takani don ani kum sang khat zakwa somriat kumania kim hi seola taxi driver ni in heti lai hian zirlai te chon sipai thu hnuaya oman do lo zia le an khai pa ber chundu huana ro rel na chu an kham to thak set ti entirnan ko ngan lo zoa chung zirlai ho chu sipai ho chuan an ron man nge nge ani chu boina thleng vela wang chuan traffic te chu zam na sa hle in accident te nau po chu a thleng nuala hetiang hi an boruak ani awangin kimpo hian curfew leng vela wang chuan customer po a chan na sat pha hle ani chuti rualin kim chu beidong du mai lo chuan kong bir zok lama te chuan alarang kwal zak zaka hetia taima taka na a tholui tlau chan po afanu nei chun chu a choma ngai wang ania nu tel lovina en kol bokani afanu po chuan an re thei awang le apa pon tan hun nei tlem thin hle ma se an hun ton chu she thiamin apa chu a mangai hle ani sin dot le chuan German pa pakhat Peter alo langa ani hi journalist ni in do thu thang lampanga news lak khoma phei chuan a ber ti tur hialani Peter po hian South Korea rama boina le helna te chuanin zualama pan tul ti reporter ka atangin alo sheve a chuwang chuan South Korea lam chu pan tangalin alu tlang thainan missionary antirang chuan a in soita a amuna thlen chuan thil thlen dan kim changa hriat thainan seola reporter pakhat chu a muleta a chuta chuan reporter chuan state pakhat Gwangju ram chuan fing taka danan chelek na chu an torna sat ber thu alo shilta a chu mai ba ka Gwangju pon lama cheng te chuan a chunga thil thleng chiang taka hria an omlo thu Peter chu shil bokin in biak pona le chanchin hriat theina tur ang reng an chut cha vek thu chu Peter alo shila chu mai chu du tok lovin an ram sarkar chuan thudik thup nan an ram puma chanchin bu zong te chu an thu hnuaya an da vek hi alo nia chung thu zong an hriat nu chuan Peter chuan Gwangju akala thudik zong hailan na pholan do na thinlung lian tak chu aputa a chuti mek lain restaurant a chuan kim chu a thian pa in eitur alo treat meka chuti lai tak chuan driver dang hne na tang chuanin foreigner bakhatin Gwangju lama unwai khatlo a shwai du an omle omlo a zon mek thu a sheta a poisa amamo le a om wang chuan foreigner pa omna laman soi chu panin chu foreigner chu Peter kha alo ni reng mai kim chuan chutlai hmuna driver thaberani thu chu soin mitang chu aron makhala kim chu English thiam sui chau ni ma se Peter chuan abula chuan chu atumta a ti chuan Gwangju lam chu panta selin ma se kim hian South Korea rama hun hlo om ber lampanin a kalmek ti reng a shelo Gwangju an lu don ngai chuan sipai ho chuan an lo ti dinga chu vele kim chu in herlet vatin seol lam chu apan puile tangala kim hian Gwangju hlo om sia alo la shave ngai reng lo ani an let le lai chuan Peter chuan vo in lala a Gwangju alut lo ani chuan a hlo tur po apek lo tur thu chu a shilta a kim chuan poisa chana du lo wang chuan pumpel kong lam chu zo in atlan puile ta a khochung lu tumin beingial ma se sipai te pok chu mu turan lo om zela lo ti ding le in ma se tun chuma ero chuan Peter chu arun tung chuak veta a business thil poi mo takani thu manga ron ti bumin chumin nuwa sipai te po chuan an tlang tir ta a Gwangju an lu nu chuan kim chuan Peter chu advance a hlo dilin Peter chuan a hlo tur atanga achan ve chu alo pe a kholo om tak lam chu pan zelin kalkonga chuan protester zirlai ho chu an tok ta a
và nei thlak takin zirlai pakhat jaisik chuan English lo thiam hle in zirlai dangte po chuan Peter an hmu chuan sipai ho sual na pholan konga apui thei ngei ringin an lo lom hle ani chu mai ba ka kimpo chu lo om chung chunga Peter ron hruai thlena wang chuan an lo fak hle boka chumin hnu chuan Peter chu zirlai te kianga chuan chuang ve in damdoi in lama hliam tur te hmu tir tur chuan an hruai ta a choti rualin kimpo chuan chutlai helna awanga a motor chuan a tor lo nan Peter chu kalsan le ngal mai alo tum ve bok ani choti atlan lai chuan Peter pakhat lo langin damdoi ina afapa hnu adu wanga hruai turin alo ngen lom loma ti chuan chu Peter po chu phur ve in Peter chuan afapa hliam chu angai tu tak zet thu le sipai te chuan an mani do dal songa che apiang chunna taka an soi sak thin ba ka a then phei chu an thi nual to thu chu kima shilta a ne enga moti chung chu chutiang chuan rong takin an lo che to thina ni an khodam doi in buai mup mup kara chuan taxi driver le reporter te chu anin mil hlei thei lo thina a chan chu reporter te chuan sipai ho sual na chu an highland thei thin lo wanga ni taxi driver ho po chuan hliam tur te chu damdoi in lampan pui thinin chutia nunna thapa an chet chuat thin awang chuan an kalkonga an motor te chu an so chet rup chang po atama chu damdoi ina chuan kimle Peter nu po chu lutin wa nei thlak takin Peter nu fapa chu alo dam thal hlawa chuti lai chuan Peter le jaisik te pon kim lam chu ron panin kim chuan alo tlan san dai awang chuan an ron chuat sala chu mai ba ka Peter a bungrua a motora alo oma wang chuan kim chu ruk tuma an pu ta boka kim po chuan a om ti a hriat lo thu soin in soifia tum viau ma se driver dang tele zirlai te chuan an lo pom chuang lova chutiang chu an boru ka lo ni ta ka chuan kim chuan Peter chu a poisa chu pelet le in a top thlenga a poi tur thu chu a soita a ti chuan jaisik le kim chu phur le ta zelin gas station an thlen chuan kim chuan a thlon veka gas an da thei chu maka ti hle a jaisik chuan lo hril fia in an khua a taxi driver te chuan an nuna tha pa hliam te an phur thin awang le a then phei chuan nunna hial an chan thin thu chu hrilin mipui te chuan an thil ti awang chuan an lo da sang hle ani ti chu a hril ta a kho chung tak tak an lu chuan kim chuan in kuang chu kho boruak om dan le anin peidan te chu hmu thiam ve to in chu pa ka mipui te chuan sipai sual na pho lang thei tu tur Peter chu alo hruai awanga an lom sia te chu an lo tilanga ei turan siam te chu an lo pe bok ani chumin hnu chuan an pathum chuan in chung lama chawin ti chuan thil thlen dan chu camera a lak ru kan tumta a in chunga chuan chutlai hmuna reporter pakhat chu alo om ve bok chu pa chuan ramdang reporter lo lut te chu sipai te chuan an du vak lo thu le an hmu ani vai chuan tha po an she lo tur thu chu alo shrila Peter mai ni lovin kim le jaisik te po chu an lo puya wang chuan tin mun lo oma an ding ngal bok nakina chuan leilama sipai ten mi puite an beilai chu an sumuta a sipai te chuan nu nau ti po soilo chuan rem rem chu ko tan thlak mia mai ani hliam te chu an nuwa chinfel zoya chuan an ban khom le ta boka chumin hnu chuan Peter le jaisik te chuan a hlo om don ti shema se in hnuai lama chukin video chiang zok lak chuan tumta a chuti lai chuan an boruak po chuan sualam pan tulin chu vele kim chu Peter te chan tum chuan atlan tawata ma se top tira tum na lama chuan avasu thupal hlo kim te hian an hriat mi lo chu sipai then khat mi pui anga in chei dang laman om ti chu ni in an chevel an lo mu awang chuan Peter alaka mit len vat tur chuan an lo in shil ve buka ma se va nei thlak takin an him thei ta hlo zana chuan in Peter le kim te chuan se ol lama let le chu an tumta a an kalma chuan jaisik ne na mi song zong in tu na chuan sipai ho sual na an hu ve vek to ang tia shilin an kalsanta a ma se kong laka chuan an motor chu che thutin an kal thei tak lova chuan siam tirin chutlaya san hun man chu an titluta a chutia san hun an man lai chuan kim chuan in afanu him le him lo chu ngai tu hle in
sipai hoin in biak po na song anti top feka wang chuan biak tlang ngai na po chu om ta chuang lova chutia kim mang angvel lo mutu Peter chuan trongan in shiat po mumal thailo awang chuan kim chuan motor siam na man anei lo wange moti in avapan hnaya poisa pe ka tumlai tak chuan kim chu lo thin rimin thil thleng song chu ama wang vek ani thu chu alo shilta a anin ti buai ta bok nakina chuan kim po chu in beng dain an thil paulan na konga chuan rinda chu angat ngam le ta a chuti mek lain sipai ho po chuan Peter ate chet dan chu lo chui chuak to in kim le Peter te man chu an lo tum ve mek boka kim te po chuan chu zan chu taxi driver pakhat huang le achung te kia nga chuan hunan manga huang te chung kwa po chuan lo thleng tha hle in an hlim hle ani chuti lain le lama chanchin bulam pang chuan mi puilam chu tangin arukin sipai ho chet dan chu an chanchin bua chuan an lo print meka chuti an boi pui mek lai chuan na tok chen khat le management lam chu ron lang thutin an company le an ma ni ngei tan po a thil hlo amani awang chuan ti to pan ron tuma chanchin bulam mai pa ka hian sipai ho chuan TV news thleng chuan an thunun vek hi alo nia ti chuan tun tuma po TV news atang chuan zirlai te chu athiam lo zo kan ni thu le siol lama tanga keng rual cha in thudik lo the daran tum ti chuan an ron puanga news an ron pona tanga rei vak lova mi pui thin rim chuan TV station chu bein an hal ta lua mai chuti lai tak chuan sipai ho po chu ron lang thutin kim te thian ho pathum chu an ron ta a in ro san to lama chuan tlan zelin an tlan alama chuan Peter chuan engkim thuru komna aro film chu athlau tatlat mai chu vele jaisik chuan hlo om chungin vachar vat chu atum ngala ma se sipai ho chuan an lo chang reng ni in jaisik chu an man ta a sipai te chuan jaisik man chung chuan Peter hena a camera le a roll film ta chu an hena hlan turin an tita a kim chuan jaisik chu chan him du hle in ma se jaisik chuan thi chu alo she reng lo English chuan ron tong chuakin Peter chu tlan chevat tur le khovel ma a sipai ho che dan pholang tur chuan atita a chu vele kim le Peter te chu tlan se ngalin ril runuam lo tak chuan jaisik chu an tlan chet santa a an tlan chet na lama chuan kim chuan sipai ten hliam turte an soi salai chu a muta a sipai pakhat chuan kim chu ron hu vele in aron beita ngal boka in bei chun chom zelin kim chu atlom zo ka atanga ma se wa nei thak takin Peter chuan ron chan man ta hlo atu po alo in her chuak le ta a kim chu jingkar ma taka afanu lampan chuan a chuak ta a ma se a chuak tur chu huang chuan alo hureng ni in kong thuruk omda map le car plate thar chu sipai hawa to boy lo na ron peta a chu mai baka Peter chuan hlo tura fula lo petura ati thu shilin poisa chu aron pe a kim chuan an mani chawa sipai te beitura akal san don awang chuan ngai dam dilin akalta ani kim chu in khalta selin khopui bula motor siamna a chuan a motor chu a siam tir le ta a chuta chuan afanu chu benga lovatin afanu po chu a in luana te chung ko bula lo omin a lo him hlo chumin hu chuan bazar lama kalin afanu tan chuan thilpe ka lei sakta a nakina chuan dora tuk chhunte ein chuta chuan kwang chu chungchang thudik lo leng vel chu a chiar fu ta a chu sipai ho tum dan chi alo ni bok ti chuan kwang chu mi puite chu ani na taka chuan mi fel tak le ngil nei tak an ni ti alo hriat thiam to awang le mi te chuan sual zo kanga an hret atlat chu she om ti hle in an din mun tur po chu a hret thiam ve ta a athin lungina kal tura atina lam chu pan ngalin akal ma chuan afanu chu anuna der thonga adale don awang chuan ngai damadil taboka gwang chu lam chu pan le in huanga ina thlen chuan damdoi ina aum thu chu a hreta a ti chuan damdoi in lam chu pan le ngal vatin ta chuan an tin mun chuan a ma zong ai chiat lama pan na sa to hle ti po a huthiam ve ngala chu mai baka jaisika bu huna aruang char lo ni in khati an tlan chiat san hu khan sipai kutuarin a thi alo ni kimpo chuan thil thleng zong chu ator thei ngang to lo awang chuan
Peter chu khovel ma asipei te sual na song chu puang zar vek tur chuan foi ta sau sawa Peter po chuan har sadon viau ma se chel taka an omangai ti hria in na hlau om tak chan tur chuan na lo in pei vele boka chuti lai chuan huanga thin pa pakhat chu lo tlanin kim chu thu thin thong taka ron shilta a sipei te chuan mi pui chol manga anin ti hlim lai chu an ron kap ta vak ti chu a ron shilta a chu vele engma po ngai to boy lovin chutlai mun chu an panding ngal chutlai hmuna chuan sipei te chet na awanga hliam le thi te lo le rem rum chu hmu in mi pui le sipei te in do na po chu rong taka in ngai sakna ang mai chu ang to zo ka sipei te chuan hliam tur tran pui tum tu te po chu lo kap vele zelin zirlai then khat chuan fleck var chu an lo vai boka ma se chung ho po chu rong taka ka hlum ni in anin kana po chu an da du tok mai lova thil thleng lo hu ve reng tu huang kim le taxi driver dang te chuan an motor chu hliam te tran pui na na tlan lu pui vat chu an tum ta a driver then khat te phei chu huai seng hle in hliam te an lak son thei nan sipei te silai kana te chu an lo va dal tlata ma se hliam te tran pui tu ma kala piang chu ka an la ni ta tho mai chuti an din huna chiat viau lai chuan zirlai pakhat chuan in dan na kulatan trak lian tak chu arun din tir tallo a chu hun tha chu chu ngal vatin mi pui te chuan hliam tor te chu an va hnuk son ngal ta sok soka hliam then khat te chu chanin ma se sipei te chuan an ron pan hnai le ta tlat ron pong ka le in hliam chu an om bel le ta ter tuara Peter po chuan thil thleng chu thlir har ti hle ma se a camera a alak char char ngai awang chuan atilui sham ani kim le midang te po chu him thei shamin ma se an thil mu chuan an thinlung chu ala deng don tluta rel rufim po an put thei meu lo lai chuan reporter pakhat pa kha nan na puitlin tum chu aron hriat non tir ta chiama chumin nuwa kim le Peter te chu kho chua san tuma rang taka tlan halin sipei te po chuan an la zui ve zel kim chuan mi pui te tlan san chu hre hle ma se tuna ero a thinlung ti pau khawin antana thatur zok ti a hriat awang chuan malaman pan ta zela khopui chua san an tum lai chuan pumpel kong zong zonga po chuan sipei an om vek to hi alo nia Peter chuan a camera thuk ruwatin ama ang chuan midang dai angin lem an chang le ta a ma se tuna chuan sipei te nan lo oi to lo sergeant chuan kima motor chu ron en fe in a number plate lui po chu a muta a ma se chu sipei pa chu sipei ro rel dan tha lo ti lo tu ni in kim te thuruk chu a sep sak nuwa a kal tir ta a ma se chu te lai tak chuan sipei dang pakhat chuan an ni na tak ron hre chiang in an kap ta ngala motor pali lai mai chuan kim te chuan zui ngal bok beiseina zong zong abota emoti lain huang le taxi driver dang te chu ron lang lawin kim te thian dun chu an ron tran pui ta a kim te motor le sipei te motor in kara chuan ron tla sepin motor an phak lo nan chuan an no dang betlata sipei te chuan ka peng ang ma se tolki reng reng an tum to hau lo amalte te chuan sipei te chuan in driver ho chu an da thata zela chuti anin beilai chuan huang chuan in kim te pahni chu chak taka tlan chetura ti in chumin nuwa motor lo ti din nan a bek zong chuan a in khalet le ta ngala ama le ama chu a in hlan ta ani ti chuan a topa kim le Peter te chu guang chu mi pui te in pek na le in hlan na azara an him pha ta ani airport lama chuan Peter chuan security lam cho buai nan ticket pahni chu a ming ve in a book ta a aro film po chu bom chu nga athuk rutlat boka ti chuan a topa a video te a thedar nuwa lom tu soina a pek let le thei nan kim ming pum chu a zot ta a se kim chuan lo du lem lovin ming lem chu a peta a ti chuan in zom na thuk takan lo nei man ti hriat taka in ko in thana thu chu an soita ani chumin nu chuan kim chu a fanu kia nga ho le in a fanu chuan alo ho hun chu alo ngak ve reng thina ni te poliam ve zelin video po chu khovel puma adarta a mi te chuan South Korea sarkar che da na wang chuan dem na thu an chak chuak na sa hle
kum taman veile chuan Peter po chu a hnato awangin Human Rights Award pe kanita a ma se ming thata zong zung chu Kim hne na hlan let le in Kim chu kum tam tak chung zong ma se a mule to ngai lo ani ma se khoilai emo a chuan an hero chu nun pa ngai tak mangin ala ve reng ani ka video thlir tu zong zong te in safai chunga kaloma video dot le akanin mule theu don dia